chiat tok chung te thin rim chuan Arthur a churon an khumin kutia ron thla kan tum ta ka chuan Jenny de nu pa chuan an fa pa chu an lo hum him ve vata Arthur a lau thong chu an nu pa chuan ko adunin an tong thamwan heu heu ani hetia ani kwa khom la hi John an ron mu chuan a lo lai nat khop maya Jenny tal anom theina ma lo la ka tum ve ni ti chuan thilpoi taka thlena wan chuan Arthur chuan an how tu hne na ngai dama dil tamol mula nimin khan a release form khalo sign lo to pila chaturania ti in shioma ti na sajia te soive a kema wang liaw liawin nun na hlut takina torpha chuwan chuan reilo te tal kalo chol ri mayang ti in chol adil ta topani chuan hospital pona anu te nen chuan ding hawin anin thla liam lo ngai ta a Jenny bok chuan shioma ti le viau to a pasal chen tuma aril ru lo boy lai lai in afa pa chuan to sola tok le tari chu ani si a engtia omtum nge po she mai lovin pon chut na chuan a thuta topa John po chuan a har sat na chu sha thiam puin khongai vele ma se fui vak ngai na po she to big lovani chuti lai chuan dam lo pakhathi an hospital a chuan an lo lu pui le cha until soilai po chu soi zom man lovin an va boy pui le ang lop lopa wa nei thla takin in zaina ruma thei to pan chwa pui nuwa anun na an chan sak thei ta shramani heti lai han Kevin ve thung chu Mary lama bok chuan lo boy le in aruk chuan alo va muli a mahse tun tum chu in chen lama soi pui ve te tlat mai ani kar chu ti top tu to thu chu official ve nge ya amai ro chu in chen a du chan hi nupui nei lai renga ngai zong nei chu thalawa ti wang ani le chuang mia lo mi in an sha ta amol pho hlau wang lo ni zok ta ya engdang zong a in mol pho chu a hlau ber ani chu Mary nu tapa Brian an ti mol pho a lo vo ve reng bong nen anupui la in chen a lo tum ve mek bok si a hlau thona azwal kai tlat Jenny te chuan boy te reng nen a pasala nu chuan lo kolin ina lo hola minron ompui mai te aron divela Jenny chuan athil tum chu thiam ngalin angai poi mo te chiam lo kher mai an fanu boral chana Arthur ron mo pu tu te kha hospital director hena chuan localin thil then dana an lunga dam che lo thu te chuan ron soi le a an fanu kha cancer wangin rei ta kadam to don lo ti she tho ma se khati te thut kha chuan yan ring phak big lova an lung dam na tur se te talan ron be sei ve ni hospital director po chuan a thei ang lo tran pui chu lo tum ve in an lungdam na tur chuan a lo chhon ve zela Arthur po chu pu phal bik chuang lo chung chuan an fanu in lekha sign fel sa thlap te chu a han mu tir vela lelama a hospital chu mingchha na tur laka a ven himanga ya lelama a customer te tilung oya ngai bok engtin in ching fel takang mo Mary chu Kevin an chena lo tuma wan chuan a theina lai lai ya phuba lo la ka tum ve te poni ma na Jenny chu a hnuaya mi ani na angin a na tho hun chu a po se sak ta faka dam lo kya nga engtiklai po om tura order pe in chol nei reng reng lo turin a hun cho lo set saka Jenny chuan pe lo via ma se a phun noi thyang si lova phun noin Mary lunga ti oi lo vai ani chuan a na in a tuar thei tlatani given a ve thung chuan a fa pa chu zandra e chwa puin ti na hun lo nei pui ve a an pa fa in kar siam thata du mai ba ka angai zong nei chu ban sana du ti a shil ve boka Arthur po chuan apa thu sei chu uluk ta kalong ngai thak sakin apa in ngai zong nei a ban san don ti a sha te chuan alom ril ru le a adu ange in chung kolim tak an ni ve thei do ni in ngai mia buka tin apa chuan hospital lama a har satna to a chuan puya intiam buka Arthur chuan lom takin malama pan thei ta apa chu soite le a intiam na te hi rin tlak tak tak ani chuan avalom don cm chuti line zeni chuan chatak lili chuan Jenny chunga Mary che dan chu lo shi ve in Mary chu lo pa chhon ve mak maya Jenny nu na hian lo in rol vak to su ti in an chung ko hla thei ang ber om tur chuan thu ro na lo pe ve maka ma se Mary chuan lo nial ve in an chung ko anen hian kan in zom tlata sin ka fanu be hi Kevin a fa ania sin ati ve ta pak mai atu soi chuan lili chu a thong chiang bok aniang soi chun zom tu shelo chuan ameng phar on ringot Kevin a restaurant atanga la holam chuan Jenny midang ne na an lo nui har chu a pu le ta tlat maya a thik thu chu ati chele ngal atto ni masela wachi buanin a thik thu vadilang don ni se a fu ber box si lo anu pui chuan a huat zwal pha mayang tia hlau om ve tlatani Jenny te lo chuan anin chung te chu arwa hwai hian a sha a tel lo anun chu shi omati zwal tul maya a fa te po chuan anu an zui san mayang ti a hlau to hle ni ti chuan anu pui chu tlanlung oi tumin a chai le tran to vela rose party chu pe velin Jenny tan chuan ading koi soi vela ma se Jenny tan chuan a che dan hi ten om lama kal zok tlat to tar to tu chu tianga khok sa that le vel chu moi vak lo ve bokani ni kha chu Jenny chuan adam lo en lai chu a chanchin zo na lama thulung chhiat thlak taka shetlat maya chunu chuan a pasal uire aman chwa wangin kut alo twa shipani oma Jenny chuan a laina kher mai nupa in siam na hian me chha te hi khurthim taka a shwai thleng fo thin alo ni don hi ti ngai to in chunu tor na chu rap thla ka ti em ema
hei wang hian amang ngei po ina aton me khar sat na chu sut kyan ta na she chuak lol ang mai hian a chuak te futa pon lama chuan nurse pakhat hian lekha thon hi alo pinwala ama pe che boral ta zia khani in pakhata phei chuan a pinga chuang hiala azak tu nu chu anat na wan chuan adam rei to don lo ti po in chireng ma se apum chunga naute om chu thatak alo pian chwa theinan a thei to pin alo tang ve lo ni a anau te wan chuan anu le pa ten hokum khwa don ma se a fadam tak alo pian chwa thei chuan engkim a huama tin engma nu chia lawa a boral top chuan anu le pa te chu damchan nei lo anga anin ngai don si a anau pai lai chu pai pui tingin thatakin a hring chhuak ani chuan anu le pa te tan damchan ating don ti aring tlat ani hen tu ziak te hi jeni chuan boral tanu le pa te kha shil sheve in rei tak an ti ti nuwa arthara laka an nung oilo na te chu an thlau thlave theita a an tupa no sen chu pomin an fanu wang chuan thei to pacha in kol tumin an hove ta ni hemi nu hian arthara po chu hospital lama lo kir le in an na chu ron chun zon ve le theita a thopui te po chu alo kir le awang chuan an lo lom ve viau hlom maya boral ta khan le kha khalong tu sia lo se chu na pokal theilovin ina ala tom ngat ngat om si a Mary te lampo lo in ching fel ve nak nakin beti om lo lan chuan a pasal hlui chu thil om zia lo shil feki Kevin a thla thei lo zia suin atel lo chuan America lama lo fakir le mai tur chuan a shil ta boka jegatan po chuan han ti lui vak ngai na om hek lo le Mary ngen na ang chuan America lama kal turin in ba seita a chataka in mangcha in mamona anei ni chuan lo shil vat tur le beshi hau lo tur chuan Mary chu acha thlap nuwa anin kal santa a Kevin a chuan anu pui thin lung chu nei let ngei tumin ma alo la le to a Jenny mitla thei tur ang bera in chain mi zong zong mu tur chuan anu pui chu avalem vela ni hliap te chu kaparin rose par chu ati ta ve chem chema a in la zai vel nge mai a mai ro chu Jenny chuan a dan vel chu thul lo tin a lo zak em maya chu ta Kevin a chuan man to takin limousine de la hair zui ati lom tum bera nu pui chuan thul lo wa han ti te lul em amai ro chu a dan vel soisil nan a chil per a uite po ni ma na ngoi reng chuan a chuang ve de tapwa hemini ber hian lenaida school chuan program nei in anu pa chuan walang ve tur chuan ni a mahse Kevin a in la romantic call vel chuan mundanga akal pui de izok si apangai zati lan nan hol pakhat chu har sat ka lo buk to pin chu ta chuan anu pa thala vel te chu ati lan tir chuai chuaya kum som ni panga ani nei chunga an thalak dun na te ni ma se junita chuan engma an ni to tlat lo apa chuan ron thing thial ma se ami zia dik tak chu a hrichiang ro pui si kum kha chen ani nei na khan dan na pa ka thlen lova thok le khata hetia om wang hian ngai dam tlak ani ta ti na ani miau heklo Jenny chu in ngai to chiang sau sawin in chen pak chu a thutluk na ketani ta amai ro chu hedi chung po hian an fanu skula chuan va in lan puin an ti tur chu thatakin avati pui ta thawani a om lo hlanin apa chu anu chuan a lo ho tir dai ti chatin bedi chu alom lo hle maya hetiang khopian anu hi mani pasial alo ni ang ti aring ngai lo kapa dik takin ati thei lo zong zong ati vek zela chung ko in ngei tak anga om ve ka cha ka sin ti in anu chu a an khuma adem na thu chu a chak chuak na sa hle atu zinga lo ni chuan Kevin a chuan in chen na le kha chu adong ta chat renga in chen chu a she ngang nge mai Jenny hena chuan vakal ngalin kan fa te chan tur hi ngai to lo vem ni tiawa zotin an fa te mang chuan awa thlem le a amai ro chu Jenny chuan aril ru chu siam fel to tlat sia kan ni to nga ni mai ati pak to adam lo la ya akal thla khela ngai lai po khan atan che duai duai ni kha Kevin a beidong du lo chuan ti dan kong khan ngai to neu nevin John ne na in ngai zong anga te chuan apu da hiala Jenny thin rim lutuk chuan a beng sok ringot an bo ro wan chuan Mary la chu lo hlim ru veng veng to a Kevin a chu lo thut na in a lo ton le heu to ni e Kevin a hi anu puin then ma se Mary a lo omalom ani la hian ani kar chu fel chaudon ni a sha in a lo phuru to em mai si Jenny chuan adam lo en kol lai chu awanga event chuan chu nu chu a lo mang ong ru viau maya a om dan chu Jenny chuan man thiamin a pin dan a pasal lo om ve chu lo wa chuak lo turin a shilta a arin ange in chu nu chu a pasal zon a lo la vaw na samai chu ni in anu na hian lak sak ma yang ti la om khopin a lo omani hetiang ani ta ka chuan Jenny chuan police su call sakin ma alak sak ta topa ni ma sela chu nu pasal chuan Jenny thil ti chu a lo shiru kiau mai si Jenny chu vo betin pin dan ola chuan lu pui tum ta I beng chen vei chuan ka thatang che ati wa chuan Jenny po chuan a thu chu oi lo ngam si lo chu ta le hospital wiring wang chuan ka mai chuakin an phek boy ta thut maya Kevin ate in nim nai lai po chu mi te boy noi ri chu sha in an tlan chwa ve khal bok Jenny man tu pa po chuan aril ru chu thla le ta a ma se ni danga phuba lak tum ranin a phone chu chu sak thu ti chuan an om na pin dana chuan kal nanin atlan san ta daya
mai khula chu arun na satul tul mai si Jenny chu thochamin tal boita chuta vane thla takin John chuan Jenny thom chu sha in aum na zon chu aron thleng hlol maya a mai ro chu kongkhar chu hong thei mai tatlo John chu hoi kwal roin kivina chu amuta hlawa kivina nian chuan tang rolin kongkhar chu an tlo chi theita Jenny chu ni khoshilova lo om lek lek to in anvam boi som ngala mahse kivinan ava khoi ve don chuan alo du tlatlo a champa John zok chu banin anin pom chuak ta a kivina thinung chu ana ve via wangle atu kalau ni chuan Jenny chuan a chanu chu shwain a lawyer chuan va mule ta a lawyer chuan anin chenna tura chuan har satna om lo nan a pasal a uire nge ani ti fin fiana chu amamo ti alo shila chu tiang to te chuan entin nge Jenny chuan fin fiana mu te lulang an holam chuan kivena nu chuan alo la kol ve sek zui impingin kan in ne lo te hi ka da sia in chen thei in ni lo ti zon te chuan aron thlem le vela athoron soi te chuan Jenny thuak chu atina ut thei hial aning lu tu chuan lam siamin phone chu ada dei top beti chuan anu chu engwanga kevin ala kalsan lo nge ani ti azota meri chuan limpel takhian anu puinen anin chen dona lim takin kan ho thei to dona sin ti na lo cham ya beti chuan oi tur nge oi lo tur ti poshe chuang lo anu laka chuan abei dong ani to bere kevin anu chu lo dam lovin hospital ate chuan om hial ngai ma se Jenny chuan angai sak viau du lova ma se mo ani nangin thla thlam ma ka ya om pui tu tur chu aroi sak ve shama apasal le anu chu nim nai to lo sham chu du dan ani ti tak ema chuan adam lo lai ti khan a pasal nu hian voi khat ma aron kan lova ngai sak mia lo ma se a thiam lo chong bi khau lawang ti chuan kevin anu wanga a puai angai ta lo boka a na chu thok ta borbora ni ma sela kevin a hian ala ron zar boy reng tlat in chen ka du lawanya ti in engtin tin mo chuan aron thlem boy renga Jenny chuan aning to nge mai anin tial bap chu John chuan lo mu in aron chel lawa a mai ro chu chu tia lo in rol ve ngo ta van chuan kevin a chu asale zak to nangma wang ve khiani hi tin lo in rol thin lo la chu kan nu pa po kan in chen kher lawang ati ta dap tapa in ang thin rim zerin John chu ku thla khya la tum tamaya an tho pui ta chuan lo pot chen pan shamin tlema kevin chu amol pho bel cha lo chau Jenny ning to lu tuk chuan kan nu na hian lo in rol to su kan in kar hi atop to ti shelavem ni ti in a how ta vaka kevin a hi a thei to pin in siam thattu ma se Jenny tan chuan a huat thla la tul tul to tlat Jenny chu in thiam lo hle in John a hena chuan kevin a wang khan ngai dama vadila mahse arin lo devin John chuan adu zia lo shil ta thut mai I hlim na tur ani chuan engpo ka huam ti in a lo la tiam thlap sui Jenny chuan a thinlung om dan chu hrethiam lo hle in amit tui chu alwang zoi zoi ringota kevin a po khan atira ti kha chuan apangai ve via wasin mahse atopa rilruna le thinlung ke che in om ti le si ni hi hei wanghian mani in rin to ngatla chamin ami hring pui pangai na adong le theyang ti po alo ring to lova John hi adu lo bur po ani chuang lo amangai na hi phu lo anga a in ngai tla tatin ni lelama meri chuan athu soi chu thu dikani ti lantir nan lili ne na beti chu kevin a fa ani zel fin fi ana lekha alo va thon vel thlapa lili chu angking dot thei hial heti hi chuan kevin an Jenny chu a uire san nge ti fin fiana an nei ta Jenny ne na chuan shil ve vatin anin chen na tur chu akal tuang don ti shethiamin an lim hle maya mana America lama apasalin azin san khan merinen an lo mudun reng ti sha in na thar le vyo ma se lelama fin fiana an nei the chu alom om boxi abianga chuan loma wang le na thar le na wang chuan amit tui alwang zoi zoi hialani chuta eli chu lo lang lolin phone CCTV mi alak chon video chu aron tilang le kul mai le Jenny chuan ngai to chiangin heti khopa kevin alo in pum tir the hi mola in tifiawa hetiang mi paten omta na alo in pum pe thin te kha alin sir le bok Jenny shi om tilut tuk so chan te chuan khongai in an han len chwa pui le ang lob lopa pasal nei fu lovin van doi le ma se chan chatak tak alam chang tla ta nei awang hian awa nei le thung kevin anu chu lo dam chapa ngai ve tu in adam lom nan an ina chenrwal tha te chu alo som khoma Jenny po chu asom ve wan chuan ava inlan ve ni ti chuan program tu tranin soitur neu te chu han soya kevin ade nu pa po chu in ngei taka an adu ti te chu acham tel bok heti han kevin chuan rem chang lo chu ve fatin mi zong zo sha ta chuan Jenny chuan pangai zia soile ta loi mai a mai ro chu Jenny chu lo nui sukin a phone a video chu a play tamai kevin a chuan aka chu achip chiang te chu mai du tok lovin kevin ania na anin chen len tur thu chu apuang zar le tamaka mi in an intrup lai chuan kevin mai chu kek nur na mang pak bok meri chuan kevin a arin na ngatin Jenny ne na in chen nu chuan anei wat du mai do ne mo lo ti a mai ro chu kevin a chuan alo nei du tak hau lo mai kaming chiat na inia enting e ka nei ngam ngo tang che at ta dai si
baka an thona hospital a chuan afapa arthur chu athok vi thosia afapa mol phone tur chu du bi khek lo le Mary chu alo du ve em shin kivina chuan enga ama alo ngai tak tak lo ti in sha in azakina thina ur ema ang ve bor ma se ti ngai na faka om to tlat lo beti po chu anu le pati in kar boy vel van chong khovel sual na alo tu in hospital admit hiala lo ngai ta chu tianga ni ta ka chuan kivina po chuan wangai ven ve ta apiana chenga apa in pangai taka abiak voi khatna ani hial ome mahse afanu chuan alo ngai hlute chiam tlat lo achan chu ama mo ber lai po in atan om ve ngai tlat lova beti tan po chuan huat viau po om ve viau kivina ngei po chu apanin ani nel tlat lo wang chuan anu chu wa hawin engkima amo pu ve a enga tinge kapa khanarin omlo san chi khan ikal san mai lo ti in a haw hial anu chuan inun nom zok nan ka twar sham sham lom ti in han chang ve sham ma se kevin chuan thil chu shathiamin anui suk top anu hi rowa aboy ema tuna jeni ne na anin chena hlau na chan po engdang wang ni lovin aro ala chenang ti a hlau wang chawani tlatani kevin a thinlung chuan jeni lam chu la hoi tlat ma se jeni ero chona hoi san tlat to si a in chen nge chu adu tlat si ti chuan kevin a tenu fa tele jeni tenu fa chu in chen chung chang soi turin an in mukhom ta puiting traw thu khom ni ma se an thu chu a in bat na sangang mai an thu in mu the hek lo le a to pa phe chon an chin ta dia ka jeni chon a lawyer chu awa mole a tu tharo mem ti chu awa ngai vena mak tak mai a lawyer chuan a mingin in hun an lo la da fo te shil tamaya anin chena ni chuan chu in hun chu angkuta om ngal top theidon mahse a lim hun chung chu are lo nge mai chu a in mun mang chuan bank a sum tam tham tak an lo la chu rula ni lo chuan bank in mun chu an chang mai don tlat jeni chuan hemi te nu fathil ti dan vel hi ang ngei lut tuka ama ming veka a oma wang chuan ama po chu a in tal ok thei tlat ti sha in police ne na chuan report ta hiala chu ta tang chuan thuruk mak tak a shat bel chale ta kevin anu hi pa house tak pakhat nen lo in mel tu in chupa chu tlangwal angin alo in soi khanglanga mi bu mala ching zui bok nen kevin anu ro thil chu a e hek sak ta charchara hun lo liam zelin kevin anu po chu alo tal boy pha ta hial mai alo ni hospital la mala chuan kevin le mary te infop ngong lai chu alo dar zela an director beng hiala lo thleng ta an director thinrim lut tuk chuan an pan hi chuan a ban pha ta hial ani pa beraming chewak to bok nen an fa te po chuan an chen pui pe talawa anin zau taka chuan anu julian nen chau chuan an khosaka lo ngai ta mahse kevin chuan chutia khwar ta ko om chu azwam mol lowani ange mary chu va panin ava bethale ta huama a maluka ka nei du tak tak lo chati si khan akyanga om turin avala be se le velani ome tin mary hi anu chapa ne nanin kara ne na changin aparo zong chu ahum ta veka hi kevin hian alo shive nge niang chu zak theilo taka aron pan tak ni mary tan po kevin a khosak dan chu sha thiam har to a ami padu po ni ma se ati kwalvel dan chu angi omin a in thamlo thla ka ti ve de boxi ni ma se la afanu pa ni mel chi a beti wang liao chuan ngai dam chu tha ti le ta nge ni atu ko lo thlen chuan kevin chuan anin kong khar chu hona han tuma a cha bin yen chuan alo in mil ta hau lo mai jenny chuan akal na chu alo thlak vek chu ni in chunglama tang chuan an lo nui ru char char ringot ti chuan anin rin lo lai chuan chunglama tang chuan hong thutin vin takhian ka ina tang hian kalbo ngal ro ati tawaka kevin a makti mel chu mu nom nge mai kevin a thum hno le bung ruate chu da chwa tir ngal vek pokin chuti chuan dam chunga ta nan in chenta a jenny le achung te chu ina chuan in suan lut ve ngal pokin an lim tlang le a kevin a tel lo na khovel chu nuamati ina zalen huai mai ama ero chu a in rin lo lan chuan alu chu ron hain atal boy chan ta thlat mai achung te mu lau tak chuan pon lama awa chuak pata khwana chuan boruak tha hi pin ading wang mai hetia a om lai takhi john chuan ron mu le lovin chutianga a om chan te chu azota jenny chuan anun dan danglam talutuk wang chu ani ti soin john chuan a hnem le mol ringot